A hmasain Kohhran hote Krismas chibai buk vek chu a hunpui ni bawk a, chibai buk deuh mawlh mawlh mai la tha nge. Hei vawinia tun ang hun Kristian tena kan hun pawimawh berah helai hmunah kan ding ve ngawt mai a ni a, keini ang duang tan chuan phur rit a ni lek lek mai a, a huh phur awm a, mut pawh tui lo lek lek a ni. Kohhran tena kan hun ruatna hmasa kha chuan vawiin huna helaia ding tur hi Upa Simalsawma kha a ni a, kan chunga thil thleng kan hria mihringte thil tih theih piah lam a ni a. Amah khan he hun hmang tura kan ruat lai kha chuan he hun hman hi a chak em em a. Kha chen Kohhran upa te rawngbawltu te ni chung khan tun ang hunah hian kan Kohhranah hian a lo la ding ngai miah lo kha a ni a. 2019 khan Kohhran Chairman a nih na angin Christmas hunah dinna hun remchang a nei a. Amaherawh chu khami kum kha Falkland East Branch Church kan din chhoh tan leh a enkawltu a a enkawltu tura ruat a nih avangin Falkland East lamah hun a hmang ta a, helaia hun kha Rev. Lalbiak Vulmuai kha kian ta a, kuminah hun hmang turin inbuatsaih a phur tehlul nen tiang hi kan hun tawng a ni ta a, vawinia hian amah kan ngaihna pawh zual khawp mai a, tin hei kumin chhung hian kan kohhranah rawngbawltu duhawm tak tak te kan sun nual mai a. Vawiinni nau piang chibai kan bukna hunah hian kan rilru ngaihtuahna te chu lamah chuan kan lungngaih mittui ko chhuak zawng ni lovin hun hlimawm tak hmang turin inbuatsaih ta ila a tha ang e. Vawiinia kan thupui tur hi Lalthar a piang mifingten chibai an buk tih a ni a, hemi atang hian enge Kohhran hoten kan zir chhuah tur kan ngaihtuah ho dawn a ni a. Bible chang tarlan hi i lo ngaithla ang u, Mathaia bung hnih Chang kua atanga chang 12 a ni a, Mathaia bung hnih chang kua atanga chang 11 a nih hi. Tin, Lal thu chu an hria a, an kal ta a, tin, ngai teh, khawchhak lama arsi an hmuh kha, naute awmna chung zawn an thlena a din hma lo zawng an hma a kal zel a. Tin, arsi chu an hmuhin an hlim nasa em em a. Tin, inchhungah an va lut a, a nu Mari hnena naute chu an hmu a, an bawk khup a, chibai an buk a, tin an robawm te an hawng a, a hnenah chuan lawmna rangkachak te, beraw te, mura te an pe a. A tu thianghlim Lalpan kan za tan malsawm rawh se. Amen. Bible chang dang chhiar tur tul a awm a nih leh kan sawi pahin kan sawi turah a ngai ta ila. Hei vawinia hian Lalthar piang mifing ten chibai an buk tih a ni a. He Lalthar piang hi tunge a nih hi hriat chian a pawimawh hmasa khawp mai. Mizo upa te chuan khaw chin leh nau chin a hriat loh an ti thin a. Miin nau a pai a, a rai teuh mai a, a pian hun tak tak hi a sawi theih loh, inrinrin ka tul a ni an ti thin. Tin, fur khua lo nia ruah tui tlak dawn leh dawn loh te pawh sawi hleih theih loh a ni a. Tunlai khawvelah thiamna a sang tawh a, thli awm dan a zir te boruak, humidity, a hnawn dan a zir tein weather forecast te kan ti a, ruah sur tura beisei a ni, millimeter chuti zah chu tla ang tih ten an puang thin a. Tin, hmeichhe rai pawh ultrasound te nen an kaw chhunga naute awm kha mipa nge hmeichhia nih te puan theih sawi theih a ni a. Amaherawhchu khang puan te chu sawrkarin a phal chiah lo va, nurse aw doctor thiam tak ten nu pum chhunga naute chu an en a, a pian hun EDD an tia expected delivery date an tia kha chumi niah chuan naute i nei dawn a ni tih ten an puang thin, an sawi thin a ni. Amaherawhchu chung pawh chu a dik tak tak chuang lo va, khawchin sawi pawh a dik lo va, sur dawn emaw kan tin a sur leh lo va, naute pawh a pian hun tura an sawi ah hian a piang leh chiah lo thin a. Chutiang chuan mihring lam atanga mihring piang tur kan hriat ve dan hi chu a ho lam em em mai a, a chhum bung em em a ni. Nimahsela, vawinia lal thar lo piang hi chu mihring lam atanga piang a ni lo a, van khawpui program, Pathian program a nih avangin a fel fai a. Zawlnei ten an lo puang lawk a, a pian hma kum 700 kal ta velah Zawlnei Isaia ten an lo puang tawh a. Isaia bungli chang 17 ah chuan, Ngai teh u, Nula thianghlim pakhat a rai ang a, fapa a hring ang a, a hmingah Immanuela an sa ang, tiin an lo puang tawh a ni. Isaia vek bungkua chang chang rukah chuan, Kan tan naupang a lo piang a, fapa pekin kan awm ta a, a ti. Kum 700 hma lamah a puangtu zawlnei Isaia hian Pathian thu a nih avangin he thil hi thil thleng ngei ngei tur a ni tih a hriat avangin Kum 700 hnu lama la thleng tura kha thleng tawh angin kan tan naupang a lo piang a, fapa pekin kan awm ta a tiin a puang a ni, a puang huai em em a ni. Chu mai ni lova kha nau piang kha eng nge a nih dawn in a sawi zum a. A hmingah chuan remruat tumaka Pathian chaka chatuan pa remna lal Lal Isua nih dan tur zawng zawng kha zawl nei te hian an lo sawi lawk tawh a ni. Tin mi ka bunga chang hniah chuan, Nang Bethlehem, Ephratha, Juda rama sang tam tak te zingah hian te hle mah la, i lak atang hian Israel ho roreltu tur ka tan a lo chhuak ang a, a lo chhuahna chu hma sang ata chatuan atangin a ni, a ti. Vawinia lau pianga hi hma sang ata chatuan atanga Pathian chatuan remruat a ni a, Mihring pian dan kan birthday lawm te nena tehkhin chi a ni lo. Chuvangin lal thar piang hi a ropui a, a danglam bik a ni. Zawlnei Isai tena an puan lai hian a hringtu tur Mari leh Josefa chu sawi loh. Mari leh Josefa te an pi leh pu tu chhuan eng emaw zat pawh kha an la piang lo hrim hrim a ni. Tin chu mai ni lo, a pian hma kum 1100 vel bawrah hian Abrahama te pa fa khan Moria tlangah Kraws-a a thihna tur chhandamna a thawh dan tur zawng zawng kha a hlimthla drama an ti dawn nge ni, an lo chang diam diam tawh a ni. Chuvang chuan vawiini lal thar lo pianga hi Pathian chatuan remruat a ni a, mihring lo pian dan nen hian inanna pakhat mah a nei lo va, a ropui em em a, a danglam bik a ni. Tichuan a pian hun a lo thleng a, Arsi danglam tak mai a rawn lang leh ta nawlh mai. He arsi danglam tak hi a pianna sign chhinchhiahtu a ni a, arsi danglam Lal Isua pianna avang liau liau Pathian siam a ni ang a, a hnuah hian kha arsi kha khawvelin a hmu leh tak pawh sawi tur a awm lo. Chutiang khawpa lal thar lo piang piang ropui van Pathian programme a nih avangin vawiin hian kan lawm a phu a ni. Tichuan chibai buk turin kha arsi te, arsi rawn lang zui khan mifing te an lo kal ta a ni. Mifing te hi tlemin chhui zau han tum ta ila. Bible ah hian mifing te engzat nge an nih sawi lan a ni lo va, amaherawh chuan thil pek atang hian mi pathum an niang a ti hi rin dan tlang lawn a ni. Sawi zauna thenkhatah phei chuan a group angin an awm a an ti a, mifing te hi 12 vel lai ni a ngai te pawh an awm a. A enga pawh ni sela, mi tam takin an ngaihdan ah hi mi pathum nia ngaih a ni a. Bible pawn lamah hian an chanchin chhui zauna hmuh tur a awm nual mai a. Heng mifingte hi an hming chu Melkhoira te, Gaspara te, Balthasara te an ni e an ti a. Thenkhat chuan heng mifingte hi lal, lal an ni, ram hran hrana lal an ni e tih a sawi te pawh awm bawk a ni. Greek historian ropui tak Herodotus-a chuan heng mifingte hi Magi, Magi an ni e a ti a. Heng Magi te hi Median tribe, Midian hnam an ni a. Khati hun laia lalram ropui tak Persia lalramah khan heng Midian ho hi dinhmun pawimawh tak chelh an ni a. Persian lalram paihthla ah Median lalram din tumin an bei a, vanduai thlak takin an hlawhtling lo hlauh ni awm tak a ni. Tichuan, Khawvel chakna sipai leh tharum hmanga lalram din ai chuan finna leh thiamna hmanga rorel kha an thlang ta zawk a. Finna an zir a, thil chi hrang hrang an zir a. Persian sawrkar hnuaiah khan philosopher ropui tak tak te ten damdawi thiamna, modern medical, Science kan tih te, tin astrology, astronomy kan tih, arsi lam chanchin zir te an ni a, ngaihsan an hlawh a, mi thianghlim, mi fing tih an ni a. Persian lalramah mawhphurhna ropui tak an nei a, sawrkarna fung chelhtu an ni a, advisor, instructor, teacher. Tinge Mizo tawng kan sawi ang, zirtirtu hna, kaihruaitu hna thawktute an ni a. Tin, puithiam hna an thawk bawk a, an chanvo heng Maggie ho khawchhak mifingte hi an chanvo a sang em em a ni. Mi ngaihsan an hlawh a, mi thianghlim leh mifing tia sawi an ni a. Persian lalram ropui takah khan heng Maggie te tel lo hian, Maggie pakhat tal pawh tel lo hian eng thil hlan mah a tih theih lo va. Israel fate zinga Levia chi tena puithiam hna an thawk ang khan chanvo ropui tak an chang a ni, an ti a ni. Heng ho hian chunglam arsi chet vel dan an zir a, mihring pian hun leh arsi chet vel dan hian inzawmna inlaichinna a nei a ngaih a ni a. Chungte chu an zir a, horoscope kan tih te hi heng Maggie ho thiamna atanga lo chhuak hi niin an sawi a ni. Chuvang chuan ngaihsan an hlawh a, Hun lo awm tur an hrilh lawk thei a, ai en thiam an ni a, mumang hrilh fiah te an thiam a. Tin, hun lo kal zelah phei chuan mihring thiamna piah lamah thiamna u chuak bik, nasa bik an nei a, mitdawi vaih, magic, kan tih thlengin an thiam a. Magic kan tih pawh hi Magi tih atanga lo kal nia sawi a ni a. Chutiang khawp khin a hun lai hian Persia ramah hian mawhphurhna chanvo pawimawh an chelh a, chung mite hriat thiam theih tur chuan arsi he nausen lo pian hian a rawn lang ta a ni. Lal Isua pianna arsi lo lang kha Falkland khawtlangah hian lo lang ve sela Isua pianna tur hriltu a ni tih keini chuan kan hre miah lovang. Nimahsela, mifing, khawchhak mifing tena an hmuh leh an hriat thiam theih turin Pathianin lal thar thlah nan kha arsi kha a rawn dah a, mifing ten an lo hmu ta chat a ni. A ropui khawp mai. Tichuan, heng mifing tena chibai an bukna dan kawng ah hian vawinia hian Kohhran hoten zir tur tam tak kan nei in ka hria. Maggie tena heng khawchhak mifing tena nausen chibai an rawn bukna kalkawng hi sawi dan a inang lo va, mel za tam tak a ni, mel za ruk za sarih za kua sang chuang a ni en ti a, amaherawh chu an hrilhfiah dan tlang lawn deuh berah chuan mel za kua vel nia sawi a ni a, mel za kua chu km chuan kilometer chuan kilometer sangkhat zali leh sawmnga bawr vel a ni a. Khang khawchak mifingte khan an awmna hmun atanga lal lal thar chibai buk tur an lo kal kawngah khan sanghawng sei chungah lo kalin ni khatah KM 40 vel zel lo kal ta sela, ni 36 chhung vel an lo kal dawn tihna a ni. Nausen chibai buk tura an inpekna hi a thui khawp mai, a nasa khawp mai. An chhungkua An nupui fanau, tin sawrkara an mawhphurhna pawimawh tak tak kalsanin nausen chibai biak buk tur hian mel 10,450 vel atang lo kal an ni a. Tin chu mai ni lo, an kalkawngah khan suam hmang anmahni rawk thei, an nuna thleng pawh hlauhawm thei thil tam tak a awm a, chung huam chuan an lo kal a ni. Keini hian vawinia hian Lalthar chibai buk tur hian engtia thui nge kan kal ve a, eng chen nge kan kalsan ve ngam tih hi inchhut tham tak a ni. Tichuan, arsi chu an rawn chhui zel a, Heroda in lamah an peng kual a, khalam kha chu va lut thui lo ila. Tichuan, arsi nen an in an inhlauh ta a, Lalthar pianna hmun Heroda inah a ni lo tih an hriatin Arsi an zawng leh a, an hmu leh ta a, arsi an hmuh hian an lawm em em a, a ti. Arsi nausen pianna Isua hnen thleng hruai thlengtu tur an hmuh khan an lawm em em a ni. Vawinia hian kan thil tawn leh kan nunah Lal Isua hnen min hruai thlengtu tur thil hi kan hmuh hian kan tawn hian kan lawm em em ve nge kan tlanchhan thin. Mifingte ah hian zir tur tam tak a awm awm e. Isua hnen hruai thlengtu tur arsi an hmuh khan mifingte hi an lawm em em a ni tih kan hmu a ni. Tichuan, nausen awmna hmun an hruai thleng ta a, an tih hmasak ber eng nge? Bawk khupin chibai an buk ta a ni. Helai hi ngaihtuah chian hian a ropui a ni. Josefa leh Mari kha Nazareth, Nazareth khaw nula leh tlangval an ni a. Josefa kha an pi leh pu chhuanah Bethlehem lam khaw chhuak an nih avangin chhiarpuiah hming ziak turin Bethlehem-ah a kal a. Nazareth leh Bethlehem inkar hi mel zakua vel a ni, aw, mel sawmkua vel a hla a ni. Chu chu. Kilometre 150 bawr dawn vel a ni a. Sabengtung chunga kal an ni a, an rawn kalna a hla khawp mai. Tichuan Marin nau a nei ta kha a ni a. Hualbuk an leng lo va, an naute pawh ran chaw thleh pekna thlengah an mut a ni. Ran chaw pekna thlenga mu mai mai nausen chibai buk tura Persian lalrama mawhphurhna milian mi ropui an inah chuan chhiahhlawh tam tak pawh an nei ang. Sum leh pai an harsat ka ring lo heng mi khawchhak mifingte hi. Chung chuan nausen an hmuh khan bawk khupin chibai an buk. Engen bawhkhupna chhan Josefa leh Mari kha mi zahawm tak an ni lo. Tleirawl chhuak awr fatir nei an ni. Mari pawh nula tir awr a la ni. Josefa pawh mistiri patuai, mistiri puitling tak pawh la nih ka ring lo tah hian second mistiri vel chu ni maithei. Bungrua engmah an nei lo. He mite chhungkuain an neih zawng zawng kha sabengtung trip khatah leng vek a ni. Thil tam a awm lo. Chhuan tur an nei lo. Chuti chung chung chuan heng mifing, khawchhak mifing, mi zahawm leh mi thiam mi ropui hian inngaitlawm takin bawkkhupin chibai an buk thlawp thlawp mai a ni. Vawinia hian lal thar chibai kan buknaah hian inngaihtlawmna silhfen kan inbel a tul a. Kan chapona hian a daih em avangin lal thar hi chibai kan buk hlei thei lo a ni mai lo maw? Chapona hi Setana hriam hrei hriam ber leh hman hman rim ber a ni e an ti thin a ni. Chumi dawt leh chuan enge lo thleng leh ta? An ro bawm an hawng a an ti. Lal thar chibai buk tur khan an bedding an kai pharh a, an bag an hawng a, an tiffin atangin ei tur an la chhuak a. Nausen Isua lawm turin toys an phawrh a tih lam a ni lo. An thil neih lu ber an ro bawm an hawng chhuak a ni, an phawrh chhuak a ni. Vawinia hian Lal Isua chibai buk tur hian kan thil neih lu ber kan kheuh hawng ve ngam dawn em? An tan challenge a ni, challenge ropui tak a ni. An ro bawm an hawng a, keini ni ta ila kan ro bawm kan phal lo maithei a, khawnge hmingin chengza hi kan pe ve teh ang, kan tih lek fang mai lo ang maw? Heng mifingte erawh hi chuan lei leh van lal ber a ni tih hriain an thil neih lu ber an ro bawm an pe a ni. Tichuan an thil pek hi i en leh teh ang. Pakhatnaah chuan rangkachak an pe. Rangkachak hi lal hnena thil pek thin a ni. Heng hun lai hian Parthia, Parthia, lalram an tih dan ang chuan mi in lal an hmuh dawnin thil pek an pe ngei ngei a, an thil pekah chuan rangkachak a tel ngei ngei tur a ni. Rangkachak a tel loh chuan Kha a mi hmuh lala kha lala a pawm lo tihna tluk a ni e tih ten an sawi thin a. Chuvang chuan heng mifing tena nausen chibai buk nan an pek ah hian rangka chak a an han hlan hmasa ber a. Chumi na entira chu kha nausena kha lal a ni tih an pawm, lala an pawm tih entirna a ni. Tin pahnihna chuan beraw. Beraw hi puithiam tena halral thil hnena an hman thin a ni a, puithiam hnena thil pek thin a ni. Nizanah khan sermon-ah kan ngaithla a, puithiam hnathawh ropuizia te kan hria a, puithiam, priest, kan tih hi Latin tawng bulah chuan pontifex tihna an ti a, chumi awmzia chu lei siamtu, bridge builder, Inkalpawh thei lote inkalpawhna siamtu, lei leh van inmihran tawh zawm leh tura a dawhkai lei rawn siamtu, lei leh van mihran tawh dawh zawm leh tu puithiam nihna beraw an rawn pe a ni. Lal Isua nihna a phawk zat zat mai a ni an thil pek hian. Pakhat leh chuan mura an pe a, hei erawh chu mithi phum tur te inhnawihna atan a ni. Lal Isua hi Lal ropui tak, puithiam ropui tak ni mah sela, he khawvelah mihring, misual te tan a nun a hlan anga a thi anga phumin a awm dawn a ni tih entir nan mura an hlan leh a ni a. Baptistu Johanan Enteu Pathian beram no khawvel sual kalpuitu tur saw a ti ang khan sual kan sualna zawng zawng thih chilh a, van khua leh tui kan nihna tura a nunna hlantu tur phum tur a nih entir nan mura an hlan leh ta. Mifingte thil hlanah hian Lal Isua nihna leh a pawimawhna zawng zawng hi a rawn phawk chhuak ta vek mai. Vawinia hian Lal thar chibai biakna bukna tura kan inpuahchahnaah hian Isua nihna pho chhuak theiin kan inbuatsaih ve em tih ngaihtuah ta ila. A nihna takah chuan Krismas hi kan ngaihlu lutuk, a aia ropui hi a awm thei lo. Kan ngaihhlut dan erawh chu inbihchian a ngai ang. Ruih theih tur chi hrang hrang lak khawmna remchang atan te, mipat hmeichhiatna kan hmanna tur hun remchang atan te, keimahni lama ka inhai vuhna tura kan sumdawnna leh sum kan hmuhna tur atan remchangah te kan hmang thin a, chung tan chuan kan kan hmanhlel thin a ni. Lal Isua chibai buhna tura kan hmanhlelna hian Isua nihna phawk chhuak zawng hian Krismas ah hian Lal thar chibai buk tur ka inbuatsaih ngai em? Heng mifing pathum te thil pek hi chuan Isua nihna leh Isua ropuina phawk chhuak zawng vekin chibai an buk a ni. Tichuan, inngaitlawm taka inngaihtlawmna silh fen bela bawk khupa thil tha ber ber an pek hnu hian eng thil nge thleng ta? A hma ka chuan Pathian thil siam arsi kal tlangin Lal thar pianna an chhui thleng thei hram hram a ni a. Heroda inah te an kual zauh zauh a, kawng dik lo te pawh an pal a ni. Nimahsela, tih tak zeta Lal thar chibai an buk hnuah chuan eng thil nge thleng ta? Zanah Pathian ngei aw an hre ta a ni. Chibai buk dan dik taka chibai buk tute hnenah hian Pathian aw, Pathian nihna a lang chhuak thin. Mifingte hian Lal thar zah takin a nih dan tur ang takin chibai an buk meuh chuan mang lamah Pathian aw an hria a, an kalna kawnga haw tawh lo tur leh kawng danga haw turin Hriattirna Pathian aw mumang lamah an dawng ta a ni. Kha lam kha chu zaninah kan ngaithla dawn a, sawi chhunzawm thui vak lo ila a tha nge. Tichuan, keini hian vawinia hian enge kan tih ve tur le? Mifingten an pek ang hian rangkachak lal a nihna pawm chung hian kan hlan ve thei em? A rangkachak tak tak ai chuan lal a nihna hi Kan pawm ve thei em? Thinlung a lamah hawn ila ro thil dang a ngai tawh lovang kan ti. Khawvel lawm nan a lo kal a, lane a lal lawm se thinlung tinin hmun lo kian se, kan thinlungah lal thar hi hmun kan pe phal em? Kan thinlungah lal thar ah kan pawm em? Biakina thu vung vung chung si hian Vanapa Hall ah emaw Zion Street velah emaw kan lo tei daih lo maw tunah pawh hian? Thinlung hi a lamah kan hawn tak tak em? Kan Krismas lawm dan luih luih te hi Pathian ni chawhnuah khan kan ngaithla a. Kan Krismas lawm dan hi ngaihtuah a ngai viau a ni. Len chung khawnau lawm an sawi ang deuh khan kha kha kan sawi, ka sawi tawh ka sawi leh dawn. Len chung lal, Lalpa, len chung lal hian fa a nei a, fanu hlir a nei a, fapa a nei thei lo va. A lungngai em em mai a, a roluahtu tur, a thih hnu pawh rawn lal tur fapa neih lo vangin an lungngai em em mai a, tawpah chuan fapa a nei ta hlauh mai, an lawm em em mai a, khawnbawl te hrilh khawnbawl te an lawm em em a, zu bel a rawn pu lut a, zu an ina an chai ta luih luih a, aa tichuan a khua leh tui a pa ho in an zu bel a rawn pu zel a rawn pu zel a, An lalpa fa neih lawm chuan an chai a zun rui a, an chai ta luih luih mai a, zingkhua lo var meuh chuan e kan lalpa fapa neih chu kan lawm ropui hle mai, lawm a phu reng a ni an ti a. Mahse khawi kan naute lam chu awm reng reng leh an tih nak chuan an lawm nasa lutuk kha an nau piang khan lo chil sawn vek, thi sawn vek mai, kil khatah khan lo thi reng tawh mai a. Chutiang deuh chu kan ni ang tih pawh hlawm khawp mai. Krismas atana kan inbuatsaihna hi chu a ropui. Nimahse kan lawm ber hi kan chil thi sawn mai mai lo maw tih pawh hi inchhut tham tak a awm a ni. Chuvang chuan kan nau piang kan lawmnaah hian thinlung a lamah hawn ila ro thil dang a ngai tawh lo ang tih a ni. Tin pakhat leh chuan mifing ten Thil tam tak kalsanin, hun tam tak kalsanin an kalkawng leh an hawhkawng nen chuan a thla bi fe kha hun an pai a ni. Vawinia hian he lal thar chibai buk tur hian kan hun kan pe ve phal em? Pawisa pe phal mahse hun nei lo. Kan kohhranah hma kan la upa bial tinah te Kristian chhungkaw campaign te kan han nei a. Chulaia chhuan lam kan neih thin a chu kan buai em a ni, kan fate sikul kal nen, kan office kan buai nen, kan sumdawnna kan buai nen, chhuan lam hrang hrang hmangin Pathian biakna hun pawh kan nei thei lo. Chhuan lam hi Setana chanchin tha a ni. Vawinia hian kan hun Pathian tan i pe ang. Mi hausa ber leh mi rethei ber pawhin inang khata kan neih chu hun a ni. Ni khatah darkar 24 theuh kan nei. Kan pe thei lo. Chhung inkhawm pawh kan nei hlei thei lo a ni a. Vawinia hian mifing ten hun tam tak an pe a, a thla thla tel chibai buk turin an inseng so ngam ang hian Lalthar chibai buk tur hian hun kan pe ngam em tih inngaihtuah chian a tha khawp mai. Tena dawt leh chuan keimahni leh kan sum leh pai, sum leh pai pawh a pawimawh. Chumi rual chuan keimahni ngei ka inhlan tel zel hi pawi a pawimawh khawp mai. Kum a thar dawn a rawngbawlna kan ti leh ang. Rawngbawlna mawhphurhna chanvo hrang hrang kan nei leh ang. Kan chanvo te kan hlen chhuak thei em? Kan hlen chhuak ngai em tih te inzawt ta ila. Rawngbawlna langsar lo deuh deuh awm thin a hei chanchinbu. KTP kailawn semtu nih te hi tuma hriat lo a, vei vat vat tul a ni. Agape te, tlangau bu te, ramthar bu te maw kil tinah kal a ngai a, mi hriat lovin step pah te tlan kual te ngai a. Tin, buhfai tham khawn kohhran hmeichhia te, miin a luh chhuah ngai kal kual a ngai a, Pathian ram khawn kan tih te, Pathian ram lak khawm, Pangpar khawi thlengin a niang chu. Rawngbawlna langsar lo tangkai si hlen ngai hi kan ngah lutuk a. Chungah chuan keimahni kan taksa ngei kan pen chhuah hi a tul a ni. Mifingte khan arsi kan hmu a, khi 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 zui ula hei thil hei ka thil present tur a nia, in kal zel anga hei hi in zuk pe dawn nia ti ta se. Engtin nge kan ngaih ang? Anmahni ngei an pen chhuak a ni. An hun an pe, kalsan an nei. Vawinia Lalthar chibai buk tur hian kalsan kan neih kan a ngai a ni. Kan neih ringawt pek a ngai lo, keimahni ngei hi a pawimawh. Pawisa kan thawh teuh, a lawmawm, a lawmawm lo kan ti lo. Tak takah chuan kan dil, kan dil lem awmna hi Pathianin a biak duh kha a ni lo. A biak duh chu kan thinlung a ni. Chuvang chuan keimahni ngei kan kal, ke kan pen chhuah a tul a ni. Leh tawh berah chuan thanthu ti ila, thanthu ni chiah lo, thil tak tak keimahna ka tawn hi example deuh kan sawi teh ang. Sap ho ina India ram an rawn awp lai khan India ram hi an rawk nasa khawp mai a, rangkachak te lunghlu te an lak theih theih an la a, khutah England ramah an phur thla nguai nguai a, India thau kha tam thei ang ber sawh an tum a ni. Chung zinga an thil tih pakhat chu thingpui hi a ni. India ramah hian thingpui huan a tha em em a, Assam ramah te khu West Bengal, North Bengal kan tih Darjeeling bawr velah te khuan thingpui hi tha duh em em a, tui em em bawk a ni. Lalbura ho in a vai, aw Lalbura a ni lo, ih Mary Winchester an zuk lak khan Bengkhuaia, Bengkhuaia pawl ten Mary Winchester an zuk man pawh khan a pa an thah sak a, Mary Winchester, Mary Winchester pa pawh kha thingpui huan enkawltu a ni. Chu chu sap ho ina India ram hausakna, thingpui hausakna an chhuhsak dan pakhat kha a ni a. North Bengal-a khaw pakhatah khuan khatiang thingpui huan enkawltu sap pakhat hi a awm a. Kha sap pa khan thingpui huana labour an chhawr thingpui sik thin, hnam hnuai hnung Adivasi kan tih hang uluk em em mai chi maw? An ha pawh var thah bik a kha. Khatiang An labour lakah khan fa nei hlauh mai a, tichuan fa neia an fanu hming chu Margaret-i ni a, chu Margaret chu ka hria kei pawn, keini ah hian kum ruk kum sarih vel a naupang. Margaret-i kha fa an nei a, an naute a piang deuh awr tihah khan in sangkha zakua 60 bawr chhoah khan India rama foreigners la awm te kha hnawh chhuah khami movement-a kha a kal a, Tichuan kha sap pa pawh kha hreh tak chungin sap rama haw a ngai ta a. A fanu Margaret-i chu a hawsan ta a, a nu kutah a dah ta a. A nu lah kha thingpui sika inhlawh fa hlawh tlem te nei a ni. An khawsak kha a hniam em em mai, thingpui huan hrulah khan thlam tiat lekin lei inah khua a vawt chang pawh intuam lumna tur nei lo, ei leh in tha pawh nei lo khan an awm a, an rethei em em mai a, chuti chung chuan a hawsan ta a ni. Kha Sapa khan a fanu helai thingpui huana hnam hnuaihnung Adivasi Nu laka a fa kha a theihnghilh ta em mi? Theihnghilh lo ve. Kha Sapa khan a hre reng. Kha a fanu tan khan sum a khawl char char a, sum a khawl char char a, hun tiam a lo thleng a. Margaret-i kum sawm, kum 18 a rawn tlin chiah tih chuan dak in atangin kohna a rawn hmu a. A pa in sum tam tak, pound tam tak a lo dah sak a, India pawisa an han Thleng let phei chuan a let za dawn deuh thoin a lo tam a. Thingpui huan hrul a rethei taka thlam ang lek a lei in a rethei bak ber awm thin kha sum tam tak an nei ta a, an nun vawi leh khat a inthlak ta a. In hmun an lei a, concrete building an sa, AC nen, motor changkang ber nen, Margarite pawh zirna sikul kal tha leh in boarding sikulah kal a tha takin a graduate a, a hnuah pasal fanau fel tak neiin Amah private in English medium school te a hawng ta a. A nun kha a inlet thawk a ni. Kha kha pa hmangaihna chu a ni ta a. Vawinia hian keini pawh hi Pathianin keimahni ang kan anpuiin mihring siam ang u a ti. Awm rawh se, awm rawh se a tih laiin ama kut ngeia hluma siam, ama nunna tho a thawk luh a hi. Pathian fate kan ni a, bawhchhiatna avangin Pathian nen mi hran kan ni a, Pathian chuan min kalsan ta em ni? Kalsan lo ve. Hun tiam a nei. Amah nena ka inzawm leh theihna turin, kan sual zawng zawng phur turin Fapa Isua Krista pek min tiam a. Vawinia hian chu Fapa Isua Krista chu vanram ropui dak in Bethlehem a rawn piang ta a, ni ropui chhanchhuahna ni a ni a. Saltang chhun a ni a ni a, Lal crown kan hloh tawh, kan hmuh lehna ni a ni a, vawiin hi ni ropui bik a ni a. Mifing ten ropui taka an lawm ang hian keini pawn mahni inphatin, kalsan neiin, inngaihtlawmna puan nen he Lal thar hi chibai buk ang u. A thu Lalpan kan zah tan malsawm rawh se. Amen.